competition Arcadia ziak tu shat lui somte chu kan lo enkol to mayang kan ni ani chu thu chu avoi khat soina mai ani to lo ngoi te zipui in pek zo na chu alum lutuka ma se kale enkol ve thei lutuka lum kanun dam dia in lo changa an thu soi chu pindana puan thlep felpa chuan kangai thave reng khupuya zerna thazoka hilai ai chuan na thadun baka college po omchang lawa zirzom don po ni se alo phei thawangai lum kani chuan alo te zat chata ke enkol ve theilu tu ka lom min ngai to du su kanu bokani mampuya la te si enkol ngai bok in pala a hlo tam em lawa somthe hi chu kan ko ta da top mai ro apa zu epo na ngai to avelu tu ka kani chu alom wak lawani mel voi tam an hne na turin min som fawa kanu po voi tam adil tu nizik pui hi kapa naw cha ni in aizola an chenga fa pahni nein me pale me chia anya a me chia jok upa in pol sarivel chu kal tu me pa ero pol khatani ve orang a pasal pazuya hi paril rutwang kam tak chong tam lo le paza takani an ko sakpo har selawa chu wangin an hne na turin min du ema kan thlo po fak lo na chungin an ni ero an lo zen fo thunga kapa hian engma soi ngai lo alo lom thiam em bok nen kani te pon abula chuan engpo an soi ngama an ngai na em ani somte nu kan chan jwala ngai lom ka fanu ang thawanya ka u kha kalma lo se o are le wangwanga no kan diul takzet kapa bo rela chang kum nga ral ve to a kanu pon pasal dang nein fa hiala nei tu kanu hi kadem ngai lawa ma se kapa kha ka ngai to alo te na chu ni lo tu na kapa hian min duat em china kanu mangayin a thei ang to kina duata kanau nen min en sang ngai mya lo buk thingzaya ei zong mai ani a kan ei trok ani berang chungte bel turwa ka nei bik lawa pa in ngai lom le zai dam takani kapa kha ngai chin veu mai la a fanu ang takamin en wangpu ni ma na kapa tak ang mai ani hornarik ta ka chuan kani po insiam thavatin kakal photange ngun takin lo ngai to la no pangtan vek thawanya ti ina chhuaka ke po roma chang chhuakin kani kong khar chhuak tur cha chu ka zuya ni inkal to do nim ni ka ti chuan ron hoin o kan kal phot mayang ati a motora lo nuwa min ron baya an kal liam thleng chuan ka clear bu in chung ka lu chuan in ngai to muk mel fe in kanu chu lo thu a ruma ka lu tur chu min lo ko dingin ini table om chui shem alo ti a she po om chang lo ti deuh thut nge ka ti chuan min leinan mel dewa min enin helaya chuan college om lova college kalla ka du a kimi te dora in hloringot ai chuan ati siama chulai ten an dora ka in hlo ve zeu thina wholesale dorania kan ve nga chuan pahni cha oma a hlokin an boy thei buka hlo po min pe thaveu thin kapa hlo ringot chuan kanin chom ve tok ka school fee le engim nen phei chuan kan hau tak buk nen tlema zong chu lo tho chwa ve ka du a school cholni te hian ka va pui ve mai thina ukimi te pon na min lo she thiam veu zel ma se nu ka om lo chuan i lo bai lu tu ka nge doctor pon che tam wa ka phal lo kha ka ti chuan min ngai to su ipa oma mampu ya pu ama in school kal ve thei to a ke ni chu kan ngai to om lo ati a tun chum chu kani table om turin min du ani mel veu chung te ma ni se ti boya she ve veu chen ti ka sha a baka kara la to do na in byak po na turin phone pakhat cha kan nei si a har san na ka nei te hlawa kani te phur rit ka siama hlau wangin an bula oma du lo veu thin zan je ilayen kanu chuan a soi chhuaka an phal tlang ani mel sen sawan tum vek chu achi do ne muni kan ti hau tak lu tuk lawang chu mo ka pa ina thi a khang chu kan ngai to awenga helaya college om bok si lova kal lawo om ring chuan arwal peite phalawang te te po hlo omalum ti in kanu chuan alo changa zikpui chuan engte ka phenge ti reng ka pana ti chuan ama theyang ber kha chu du a
ka shil pho tang che ka tia o ka po thadu lawa ma se kar le lam kha du a theivata college lam bai pui te kha du ni ome ati a hlo hi nak tu ka min pe dona putai te pon ba min lo pe to boka kar le lama chuan phei manang ati a mut pa chuan ke in ngai to a kani te bolo om chu thaberin ka sha college kal kha ka lo swang to fo china thiam thei tak ti a soi tur kan ni lo ma se le khazire ro ka tui em ema ti chepol kan ni ngai lo khopuya kala karwal puite college kal so so han mu a zirna mun tha tak tak zirtir tu thiam tak tak ti han mu te chu ka cha ka katan chuan bung thar tur ani ka ti lo thei lo kan khwa hi khote ve tak ani a kapa dam lai khan he khwa hian kanom to a achan pu he khwa hi akhu thlira nuamin a ha dam thla ka tia kanu khan a soi china ipanin kanin ngai zon lai khan he khwa a fanau ti ne na omna ata na lo du china kapa kha lo nei a ezong ani a chung ko pa ngai tak ni ma se kanu ne na anin ngai zon kha andu lo em ema anin ngai zon lain kanun min pai bok nen man le mal po ti filmang lawin heta an pem ta to pa kapa po phe ngai lawa kani ero a local fo thung aboral do na an local kha ka voi khan mu na anya kani ti lo chu tu ma kanil lo zir top ni ya ticket kan bai puya bazara kanu nen zin bek le class kal na tur jeans moi deuh min le ya atausi a ka in thlasung viau mai kanu la chuan he tiang ba kan ti thei si lo ati a leya piang chu in thlasung de win ka lo poma zin bek po kan lo nei lo kan le le a acha thei ang ber min te sak chu atum khop mai pasal nei tur te po ka ang don don in ka sha in rin ni jing sumuwa ka kala kanu le mam puyan min tha a kapa ero jing lam hna nei wangin min tha thei lo thung mam puya chuan min ngen ti ti a sumu chuan don che pa kanin thlem thei sha mani khwa athianga zin kong zo ponwam khokar kong kan tlan pel te chu ka thlir dau dawa ka voi khat zin chhuana ne buka anwam ka ti phian han rui le chau ka nei lo buka anwam angreng dar thum do na kan thlenga konga chha deuh wangin du ai kan tlan re ani mel countera kani in min lo hmaka dar khatachang kom to lom ipa in phone ni nei lo thu soi khan i bo ka hlau lu tuka ti sut sutin ka bek te chumin khai saka i ruiem ati chuan ai ka chuang nuam lu tuk ka lo ti vata driver bula chuan man pe ka tuma kan pek to thu ka shil chuan min haw le don don kani hi kani ani lawang ti ka hlau tak zet in kan thlen fil nu chuan ka intifaya ka room turan lo siam sa thlap kani te in chu kongpui ana omani a concrete in lian ve pa ngai takani achunga fain azaw nam boka mi in vong takan ni te shat mai common room a an u naw thalak pu a intar ve vu a kapa tlangwal lai ani te shat an u nawin an dingler thapa u naw pali ni in kapa hi naw pangber du tu ni a kapa puya te pani hi chu kanel vaklo kani hi naw pangber ni in kapa nen pu anin nel pera keipun kanel Karthara college ka zom ve to dona kani in bazar na turte min pe a ka du lo chung min pe luya ni ber ka vani tak zet zana kanu te kani phone in ka be boka mampuyan min ngai thu sui renga keipon ka ngai viau mai first day a chuan kanu jeans min le sakle t-shirt var ka ha a kani in bus chuan dan le kaldan min shil ang chuan ka kalvi a ka bo hlau si phone ka nei lo chu puya ti thu sui mul mula luma khan nga ngi sui lo min ti thul class ka thlen chuan thutna ola ka thu ve to pa re lo te a midang te pu an ron lut sap sap ka lo thu ve the ngem me che pakatin lo ti chuan ka lo tu sot sota kan ming te kan in shila ka thian nu thar chu dongi ania a filina tong du a ni khat ni tang thian ka nei chu kalom viaw ani education class a chuan an ri hluta kongka tanga ron lut te chu an thuam hno tangpu an ho sa hle ni ti hairol ani lo mi pa pathum le me che pani an ni a tlar hnung lam panin an pheya lo thu sa te chu an tho tira tlar ma a anin son tira an thu mel viaw mai ka thlir deuh deuh lain dongi chuan ka beng bula Michael ti chan ho so an ngei om thei lutuk an ho sa sia anin ti thu the nia o ati a
tu ber nge mai kala po ka shelo an mi chia te la chu thala in an nui wara mi babula an thu ve ta chia in ngai zong ve kan ni lo chuan thianin gom nge ta kan ni mel kar khat ka kal nu chuan katlang nil to veu mai class po nuam ka ti chana kani in phone min lei buka katan chuan he ba khi chu om to chuang lo kapan min lo ko la chinga fil ta ko om tur le kha thadeu bazir turin min fui sia poisa ron thon an tumin kani in alo khapa katan chuan kanu ang mai ani class ka chan nu re lo te ya pazuya na thil wangin a jin chhuaka kani hawin kan lo om thung mal som zwali ti ri ya chuan ka phu chiang hli khaile ke hi ka lo mu thlureng ani dingla min lo ma san dai lo la hei I chan te nin chuan kan jin chhuak to don chaina te kan phang to at ti tu a ka za zia chu hoi po hoi chhuak ngam lovin ka kun renga anuwa min thutira dongi chu ka sikwak ke po ka lo ching man alum alo ti vi a ha thla khian class lak chung chuan ka kun tluan ani ber kanjina hop tur la ila ati chuan ka chuk puya kani in pocket money min pe ma se man haw ka du lo wangin tiffin ka pai mai china baka a ul sambuka class ate kan e mai chin kan thleng thadon ti a michael ate chan ho ron chho tur nen kanin to ka an chan no pakhat chuan phone hian an ma ni chu video alak sak pa in zo na tia zo ta stepa chuan an run in fiam chho char char ani ber tuna Andrew hun ti in eng emo anin soi choka abek zonga local book nen arab swala monga so chang hle dongin nen chuan kanin som han lo kan lo nuya ron hoi chawin min ron mel shaka midang po an nui thau tharin noi za thla ko mami ati chuan ke in thiam lo le ta dewa dongi chu ngok zawin kal turin ka signal bu kalmai ka tum chu ka ma aron dingin ka kelera changa chep thlengin min ena narmo atia she thiam lo zet chuan ke ena put kwang ko anui sukin nui le la ati chuan angai ka ti tak zet a kan kal phut mayang tia kalmai ka tum chu ka zo na lo ding le a wow anju anti khana lo ti a hemi te hi anin lagyang ve dewa mani kan ke chini hi chu den thei Andrew an lo ti chuan Michael an ti pa khan kalang u ti ina chhawnal na la Andrew an ka darun ben pa ina chhawa inge mu an shat hlom ni atop bira ke chini chu kalin min nek sala dongi ron chuk vatin van over tak ti ina mil zuya haulutuk chukila ti in hlim deuh chuan kan chuk le a in rinnia in puya chu yan rota kani le boi puya le nawi ten nen kan kala zeb lo chuan ka she vi ang reng viau an mu chak chi a chu lawa ila mulhom si lawa chung kwa vek kan nya za emu in tla shun na tur om lo kani in kan kal pa chuan ati siam siama kapu te viang chu kani te in na tang chuan la tham ve deu kan thlen chuan papui te no pa in san lo chan me ka choka chuan an lo bai khop mai common room lama kapi lo thu a atar viau to na in a o te chu ala fel fa in a mel mu po nuam viau ani boi kabula hen lo thute ilo lianin ilo mel tha to hle mai a ti in ka kot te chu chela ka voi khat mu na ni awangin soiwak tur po ka shelo zikpui ruma ka be khavalati ati chuan kani chu a thau thara kan pia kong khara chuan luta nowi ero arwal pui tlerol honin anin koma ka papuya faten ni ome boipuya ero in kani phone khal thung kha avarit em ve ti in ron pe a kapi chuan enge mo hain envelope hi ron la chhuaka thil leina tur ati chuan achunga chuan cheng sing khat lai lo oma makka tilutuk chu lom tu sui ngai na po ka shelo pi ti ri kan shat wal chuan kan hoi thapa tlangwal pahni hi an lo luta pi ka mulo ti in poisa ron pe a azo tu an ti le ngal kaning a class ban pa le koi ka pe to lo ati lung lunga tlangwal sa thalam deuh mai hi nia ka pa te u nau zinga upa ber fa ni ome an run thu a ngoi te abulami chu maksa phela mai kala khani ka chung te chu an ni ka ring cha si lo enge cha a kani in ti chuan ka vai hlo sal chi ating nge ya
pakhat la chu alo ner na samai rin zuala hi I thau ve de wemu ni kani bokani ni she lo thei e jim ve lom le ti a kani a chan chuan kani chuan alo ei lo khopa ke ro ti mai tur she lovin an bula chuan ka thu ve reng boya lo thleng to mo rin zuala nu ina ron ti a kan sira lo thu ve ngal zatin Michael chu ron ei ve ngal ta che ati chuan ngai lo apa in sina lo hong hal ro se ti kha kani ina ti chuan alo nir saka Richard alo ho to mo rin zuala ni ho e in la she lo mem ni kani ina ti le chuan Michael la chuan lo changin aron thlen chuan soi ve turania ati bulbula e rin zual hei somte I padu a fanu nei chun ani hi kan bula ve to dona I lo kom tlang nel ve don nia kani chuan alo ti a e in che baila ti in alo thau thara somte te chu kan shalom atiat lain kaputna salom ati chuan ani mo kalo ti hu a nyang chu napinga thei zia chu ati lai chuan abulami chu lo nui suk suka do soi mela pusi lo min ti zak don don kani in anung zanga lo bengin do ziap zap su kum khat ba ke lani lo ati chuan aya kani hi min dot lo riau ati a midange ro kapi hawin kan lo nui dar dar I lo shwai swal ve lange nangte hi ingal reu si ni lo te kha in lo ti pui chuan e kani ina ti chuan khai khai kani chu min va han pu chetak somte abula hian ompe ka ti lo om phe dai ro ati a cho kane khamnu chuan kapu hawin thei kan eya kapu chu mitakrun le tong tam lo takani kapi ang em chuan kanil thei hau lo somte local vela chenoma he Michael te na ati chuan local lo mayang kati a hankal veru ikum ral te pu anomalum tlang nel na zel kani in lo ti chuan chu cha puitling zinga takruna lo thut te chu local ro ati chuan she dewin ka thawa Michael ate chu kapu te chen chi a an oma ge chung kan lu chu alian turu ngang mai compound an nei zawin pangparan nga ngei maya a chung po ro pui takani kan lu chu in chunga no mel thadeu hi lo thu a I lo ho to mo boya ipa po ron thlen to kha nakena ale ka charna a iwa mudonia ati a afa pa chu adwat mel viau rinzual kha khoilam nulange min mo ruala ti chuan kanau somte ni hi ati maya nawi van nei mel thave somte in thlashung lo khan o kini te chung khat ang kan nia lom ati siam siama a fel mel viau chawila Michael na ti chuan she dewin ka zui ve a zabdu so rin zwala na lo ti ngala ani ri phong phonga pakhatla atakurun thunga an in me lo angreng in chung lam chu karin lo dewin ka mu ke chini le Andrew an lo oma in chunga chuan in kum hlimna oma chuta chuan a shan ve ve han an lo thu an bul ka thleng chu Andrew chuan makti mel deuh hian min lo mila in va lo om khep khep ve ti in anui suka ke chin ron hoi cha min mu chu a be sei lo wa mu ni mel rin zwala bula ka thut thleng chuan min ron mila zwal kha khai bial nu mi Andrew ani na kanawani hi lokom veru o in college kalna in angin ka sha ti in min bel zuya angalom voina po kanin mu ti in lo changa in sha thadeu te po kanang do na lom le ka zui chu ka in chher tak takani ti turpo she lo chuan an ti na ka thu ve tarenga ke cheni la min ei lo mel deuh tewin min mel sia a ka lu san don che u ti in a thau thara an in ani ti ka she ve chia Michael anin u na wan ni mel class kata u naw ni in anin koma u naw in nge takan ni mele kani ne na changin kol kan dong hlawa kalom ro viau a chan chu nuam ka ti lo miaw ani o kan lo phe rin zwala na ti chuan ka lo thau ve thara kan phe phot mayang ti in kanin zui thla a Michael anu chuan in kal mai don bo somte lo leng le chen ro o nula in leng kan nei khatania ati a in kan thlen nu re lo te a kamu tak ngala tespo a nai le chan viau tu zirlaya po ka in sorbing na sale zwala mizo skula lo chho jar jar ka ni wangin sha thiam lo po ka nga
break up po le khabu chu ka bi ol lo ani ber dungi ron kal lo wangin keima in ka thu a edu class phei chu kan kal tlem bok nen keima thawin ka thu a professor te an lo lut hara note chen khat copy nan ka manga ka dara min beng tu anom wang chuan ka thil zia lai chu da in ka hoi chhuaka ka bula enju lo thu ve rang chu ni in ivan zirna savi ti in a ron bi a ka lo hup vat thung a chan po ka no ta ka war chat lo mi zawin chunga ka jak khat chu na alanui suk suk zui education class lak chung chuan ka bula thu a achang le min khewa achang le thil hau deuh min zota imuta chuak ve em ati lo le anar kwa so azawasin ati thul kan professor ke ena alo ni tak tak renga nui thangam lo chuan ke in hupa re lo te a amu thlu a ka soipon a har the si lo professor ina mo ka hlau si a ka chum do pa ana ati voka an lo hoi thap mai kan sir lam ka hoi chu mai kalan tak ngurin min lo mila a chan pa chu mel le in ani la alo nui tho a professor chuan ding turin ti tangi nge bona chwa tira tum chuan nangma wang ti in ka beng bularon kun hiama ka thiam lo bi ka top lo an hau ka hlawa ka kai thawa enge mo aw vak ni professor bula thlen veli enge mo shilin kalaman lo hoya somtei po min ti khau pakhat lo nui tho a bona tura min shil verwal chuan mit min la sai khum zuya ka ngei tak tak ani hey enge min pu ve ngu ta ka ti kha kha a mani chawo omte chu min khongai lo mi ipte zen pa ina ti a ngai samre ulu tuk mai class ka ui te reng nen he pa che chut wang hian shem ka ni pha a alanui ang suk suka i number lo soi ti inga tan ti in ka mel kha kha a me se number hi ka dil ngai lo ania lom veu ru ta deu deu chuan a ka pek nuwa zana ka lo biang che atia inga nge mo shat ni a chu lo ka be lo che ka ti maka ani ero a hlim hmel veu thung zana chuan min run be tak taka thupa ngai run soi po ni hleilo ka sin du to lo hnu pon eng mo run soya chang lovin le kha ka zir san ta zo chumi zana tang chuan min be ol lowa chan lo chang la ka nga edu class a po dungin yen kan bula ron thu a midang pun min en du veu zil fiam thu du a dungin yen po a fiam thuwa kan nui le hak thin a chan te pon min be thalom vewa ke chini po a ma ang kha chuan min mel rom to lowa mai kaliru kanil the hau lo atakruna kan nui hau chang pon min hwa emoti mai turin min mel thin karlova example lo thlengin kan ti china chuan ka ti thaviau zela ka hu phur ang ain ka chang thaphian exam zo to ka mai kalate resort ta exam zo lom pa in ke chini birthday kan loma enju an min som loi tlat wangin dungin yen kan kal ve nge hetianga hian kalakal ngai lo wangin ka phur em lawa rin zwala karin dungi tinen kan kala a hmuna muin a fai a pul lian deuh alaya omin asira tuiko thlang dewa ombuka pul sira chuan thutna om fer furin in tur le ei tur te po lo om sa veka rin ai a hmun thlen meu chuan nuam ka ti viau mai midang ho pulan om lain dungin yen chaukalam kan lo puya salat tur kan siam lain enju lo kalin kan thil siam ho chu lo tem chena dungin na haule thul ka salat siam chu lo ena asiam tu in azir boka aron ti chuan dungin yen in melin kan ti tur kan hai lo tem chin la ka ti chuan a phur ngang mai min barla ati deuh khera min nui suk suk fian te khat ka swaka ani alo mai mi ching thunga ka bar cha chu aron meng ko ka tinge atui lo mi ka ti pa chuan ka lo nui sanga lu thing mut a mai sen tron thei dongin yen kan lo nui vak vaka kan hnung lama khu khar thom kan sha ta ka chuan kan hoi chapa mai kalani min lo mel ngura ka salat siam chu do ka na ka da dai ron phein thutna chuan a ron thu a phone a khoi ngal dai enju ero mai sen vekin athil ei chu kusilna a chuan a chaka min mel rom roma ti thei nei der si lo
cake te kan zai fel nu chuan ni tla tur en pa in thla kan la kwal mai maya in hnung lama in bak kai thom om wang chuan en chian tumin ka pheya Andrew ka sim vek to ka ti kha nangma cha ka du rengang che ingi zia hi khanu ron lana tang khan e bai veka min be du lawa ba ka engma ka sui ngai lo thatakin ka pia a ma se ke ni lovin khanu zok kha izuya ati chiawa atok thu top ka siam to khang thil kha ti lo turin ka shil jing che somte hi enga ma nu lo ngai lo atia katan pu omrenga tha in ka shilo chuta ke chini chuan ala fop zuya ka thil mu chuan min thong ka ti don nge min ti ham hai ka bana tu emo in lo potin ka in to data min kwa thlopin ka hnunga chuan a beng thak thaka hadam ro ati chuan mai kalani ti ka she thei tal ka tuma min kwa ngin sau sawa inge mo ka shat ni chapur bur ro ka thiam lo ni shil tur chakanya ati a kalu te chu ala chul ang ta deuh dewa min tha te alum ka ti chuan I chap lo mo ti in min mil kya wa nge mo ka chang le ti in ka mel rom thung tu na thil theng kha ati ba no ya inishat ingwangin nge mo ka chang le ti in ka kalsan mak hodo na rin zwala karbuka kan chuanga loko somte ti in atlan chuak lok lo mai kalarun lut thaka ama se ta thu a akal theye ti in atlan chuak zuya amadar thlanga tang chuan min ron mel ang zuk zuka endu lovin tukver lam ka hoi dai rizela chuak to a ka be sei phak bakin ka ti tha a pahni na ka ni ve hlo mai dongi palina ni in kan lom dun viau ka shat rualin ka nu le pa ka shila an lo lom viau mai kani ka shil phei chuan lom ti arot chuk chuka min phur pui viau ani klasa ka do kana chocolate lo ama dongin min lo ngakin Andrew ni mo atia aron luchia min ron nui sang buk nen azia lo ka ti viau ke chini tan ka lo nok viau ani kha chocolate po chu dali in le khabu ka phur ta daya biak dan chin tok thiamanga in ka sha bana gate bula mai kala lo dinga ka kalna tur ron dalin tinge chocolate khailak lo aron ti thora a ve ngot chuan ka du lo ni mai ka ti chuan rin zwala khan a du lutuk ati sia atinya ania eng ani engei du atia enge ni hepa omdan pu hi ka she thiam lo engma ti in kalmai ka tum chu ka bana chilin ilaka that chwa ka tum ve ni hi tinge Andrew ka ni lo wanga mi ati chuan midangin min lo mel zuk zuka atung ring ang ring sia min ti zak mai don alum le enge shat ka ti chuan engma hi ka she thiam nek lo ati chang faka kalsan mai chi emoni don ni mi la chuan min endu phen le ngal min she thiam ti ka kalphut mayang ka ti ba tanuka chak dewin ka kala basten ka thlen ma chu ka chol lo ani ber zana number shat lo chang message ka donga lekha ka zir wangin ke endu lok lowa muddo na ke en chuan mutui ti te mai hi ani chu number atang chuan message ka dong ta ji a kani tin hun man dan min zo thin tunge ni ka shat lo wangin ka changai lawa pa ngai ta ka min biak fo ta ka chuan ka chang ve zo zowa anuwa phei chuan azana te muddo na te kanin uisa chu tiang bokin zinga pu dongi ti lawa chuan ka kom tam viawa ataka la mulo ma ila kanel to viau kolin kanin bengai lawa message clear ani ka zir lai ka thiam lo lai te chu min shila zir dan lamin min shil thin exam do na phei chuan min fuina sa viau zel subject to bera tanga en turin min shila asoi ang chuan ka ti a ka ron bera ni aming le a chanchin ka zo in asoi du ngai lawa ka chanchin min zo char char zel thung thon thu ngai nom ber ang main min soi pui thei zela ka thu soi haute te po angai thlapeya ataka mu a kum chan po ka cha ka ni safe dan tur ka shat lawa wangin chhum lem ka da to pa a chan po chhum chu ron langin nei vya wangin in che chen ma ila ban phak le khoi pha ka om ngai lawa ralin kalbo chin ma se aron lang le china abo hlen ve ngai lawa ni chu tiang chi a kata na om ring ani wangin katan chuan chhum anga ni a
hạ dam na min pi a katan chuan mi hlut tak ani voin kapu birthday ani a kum sum sari pariat na ni to awangin chendral thati zong zong somin in puya cho kan ei dona class kal lo mai katum chu kan ni in engma ti ngai lo class kalla iron bana elo tlang mai don nia ati wangin ka kal luya voin class chu kan bang ma boka awan ni thlak veu mai Boston lampanin kapu te veng lam chu pantlang hal mai katuma kama a bike ding rishak chu kamel ho a helmet ron hlipin mai kala lo ni nidang ayin a in chei deuh hlek em mo ni kalsan mai katum chu rin zwalan mi ron tira chuang ro ati a bike ka sang na samai sia chuan chu a hu phur om lam hret ani zeilo deuh chuan ka han chuanga ka invent man ma chuan na tlan thota anunga ka be thaka ni ber bike ka din ral chuan kaminga ka insiam changhal wat zeilo lutuk mai atia ka ngei tak tak ani ka chuk rualin ka hnunga min ron zuya ka pu pian cham chu ro pui takin kan loma lom pui tu nga boka anuam veu mai kani nin chaukalama kan bur chuta boi puya ril tram tu awangin a cho tur ka siam sakli a mai kalaron lutin chemte min lo dila dokan vela khan omlo mu ka ti chuan apan ve maya boi puya chu dokan ti a thut tirin cho ka pe a mai kala chemte zong chu ala mulo nge eng enge mo adap kwala abula vakalin ila munange ka ti chuan o hanjong ve ti atia kan zong do na dokan a thil omte chu rem fel pa in ka zonga ngo tur renga omlo pathum lai kha om ve si a chu me then khat ka chuang lom pa a kani in bayalo siam thung ka swan tur chuan ka ma phone chu ka tai pala a tla chiang khop mai ka thil ken nen lamin ka thlawa min buak lo hlowa chhuata chuan a tladar chuaya somte I tha em kani ani aron phei vata mai kala po ron tlanin I tha em aron tingal ka kutte chu ena in phone so ka ti chuan chhuata chu me sa ne na in sia noya ka ti palutuk ka ti mulmula kani ero phone lam chu thlek zawin ka kele kutvel chu en ta zoka I phone so a thiange ka ti chuan ngai ven ve che ena chara ka in thiam lo tak zet a ke ba ka a hu buk nen chwa chu kani hawin kan ti faya mai kala phone chu anung theilo ani mel choka chuan thu in chemte chu a mutu anyang phone po ngai saklem lo chuan ati zom mial miala I phone chu engtin nge ni ang ka ti chuan min ngai saklem lo abula chuan che dekin ka thu a lungai su a thama yang angai ho ang reng veu mai ma se ka ti chuan number pakhat bak du ka nei chuang lo atia shi om ka lo ti veu apoi ka ti lutuk ka ti chuan ani min puila ka lo bu vata I number nga ka ti chuan chu chau chu lom ka du atia she thiam lo zetin ka mela chhum ati supa kameng bel kok mai ui a nang hi ka ti chuan bungat ngatin min pe donim ti in min nuya kamu mangani si lo eng tin nge nang te chu ka ti chuan ka ngam lo atia ka nuya ani po anui ta top chhum kha mai kala lo ni le ka ni ta ka chuan ka be sei lo deu bania ma se ka mu dan adan pha lawa ataka ka mu chu ka lo mani ber eng wangin ngin soi mai lo ka ti chuan min mu apyang a lom lo kha tu nge atia oi lo nang ma ni kha min mel rum thin rin zala ra manania akal tlwang veu ani hi ati chuan kan nui topa kan zinga rin zala upabera athu po an oi hlom veu ani mel kan ho don thleng chuan min thlir liama a phone chha po chu angai sak to lem lo zana mutmuna ka ngai to a achang le kan nui le suk suk thin class ka lu don chep chuan tu emu hian ka bana lo chelin iwatlai ve atia voin chu adang veu mai alu me tan yang akong deuh hleka alang thahlia hlia hengte hi engtin nge ka mu mai thei jok ni a mel chu anung sara tlangwal mel thatakani asang ema nui mel moi takaneya katan chuan tiang mi pai hi anom to po ka ring lo ama ka shan ma khan ka du a
ka thin lunga mun poimu em achanga ama ka mu hian ati danglam lawa kha chum kha atak nge ya kabula ka khoi phakina ta zo ka ni kan in du na tilang turin hun kan lama mu a chu hun chu ke chuan ka ngak hlela akyanga oma he kan thin lunga thu om hi lan chhuat tir ka du ani keima chuwa ka ti the ani si lo atop ta